nibin August nili yabau nola h ram din pui chu voin ninga hianin high school bula thi Hmuh ani ya hemi thi dan chanchin hi thil fel lo om nge hriat ani ya chu wangin hei tuna hin police te longha me ka ni ya a thi dan kim chang le report kim chang chu nakina rem chang ma sabera tuna tang rei lo te hinom da kan tumanga chuan he thi dan chanchin kim chang hriat te po kain be se ani tin hei tuna hianin a video te po karon da tel dora chuan a video tang te po hin thil tam tak chu alang kor thei ani hai korbo have ole ti chuan ramdin pui ruang Hmuh ani hian van duai thil thuwa thi ani hmel lawa anghonga hianin zaina hnu ma ni nge hi Hmuh ani chu enula ramdin pui thi na hi thil top mai tur ani lo hmela chu thlir tu mi pui te pon kan lo ngai chang don nia